Sinin chan na chuan tuipui bul in moi taka hian hmeichhe pakhat jijia chu pangpar kengin hlim tak hian alo luta a pasal honan chu kau ngalin inchung lama chuan mipa pakhat hi lo in bual ve mekin jijia chuan a pasal emuti in a kawr chung phelpa chuan honan hojun iwalam dona mukatia iwalo let ma ve ti in a bemol mola in bual mek chu hojun zok lo ni in chutia jijia in abyak mol mol lai chuan kongka chang honan zok lo lu ta mu chuan a hoilet ngal wat hojun lo chhuak a mu chuan rang taka a mi chi ngalin katipal hojun a omti ka shelawa ti in a chhuak ta ngala honan sunui zuin hojun chuan unanu kha kati zakem ni alo ti a honan chuan ni ingai ang ma sha thiam nei lo chu ani bik lawania tia changin anin zui chhuak ve ta ngala an una chuan tuipuya sanga man tur chuan anin bua saya in kom ngai hle in anin chai zuk zuk renga nuaman ti mel hle lelama jija chu company lama lokalin na thoknu in alo le che a company ai local ngala Mr. Gu sangaman na a ikal ve don lawem ni ati chuan jija chuan hojun alo le ta hun nom tak mang lun ro se ti in a changa honan te chu nuam lo ti hle in honan chuan hojun ino pangjok zok to lawa chungkwa idin angai to ania ati chuan hojun la chuan mania tlat kwal hi nuam ka ti zok ti in lo chang maya news a chuan min azia dewa mase ani po alo har chwa hun tur a soi thei mai lo ti in a chwa sana jija chu chapin honan lo har chwak sham ro ti in a kut chu atchela hojun manager chuan unanu an lo har chhuak mayang be se na kan nei tla turani an thil ngai na zong mangin ti har tum chinila ti in hojun chu a boxing live video chu a play sak zuya jija chuan ngai to in honan thil ngai na tak pangpar la tur chuan atlan chhuak ta ngala in a thlen chuan honan ngai na em pangpar chu enin hun liam to a zana honan in pangpar boy pui lai chu hawin vo in hi engni nge ti in a zota honan chuan lo she mai lowin kanin nei anniversary ati chuan jija chuan anin ton ni ma saber cham ani thu shilin alung oi lo hle a honan chuan min shem ro ti in anin kisa chung te angai to le chuan jija chuan I pangpar te po an par tu asin kaloken sakang che tia kala tum chuan kol dongin Mr. Gu a har thu an ron shil chuan lim hle in pangpar keng chung chuan akal ta ngala hospital a thlen chuan honan mutna apan don lai tak chuan a hnung lama chang ron kwa tu an nom wang chuan honan tura ngain a hlim hle a ma se hojunin summer keima engteri nge ni khoshelawa ka om ati chuan jija chuan a o chang chuan a she ngala in enin hojun ati chuan makti mel tak hian honan lom kani ati a panle maya tum mase jija chuan honan mutna en pa chuan honan chu ni khoshelawin alamu renga hojunin a mu ve chuan makati ta hle jija chu doctor choi kawin atlan chhuak ta ngala hojun taksa chunga chuan honan tharau zo kalo om da ya hojun hi honan angin kan soi to ange jija chuan doctor Mr. Gu lo har itisia tinge alamu chengsi ati a doctor chuan Mr. Gu chu alo haralom ani hi Mr. Gu chu ani lowem ni ti in ani po chuan makalo ti hle hojun chuan honan mu chu enin ke hi ka har chhuak ani lom ni ti in an che swal lai chungai to le tin ni khoshilawin a om zuya jija te chuan CT scan nei ngalin hojun thwak lama dik lawa omle omlawan en chuan engma fel lo a ombok si lo doctor chuan rilrulam doctor pantur chuan alo shela hojun alo har chuan honan tharau a taksa a omawang chuan honan ke a hliam chu a en ngala mase hojun taksa a chuan engma hliam alo om ve lo wang chuan makti tak hian summer ka ke a hian hliam kha a thuk hle sia tinge ser engma om lo ti in a zota jija chuan honan ke a hliam a mu khangai to let ngalin hojun ke a hliam nei zok chu honan ania nangmai ni lo tia chan chuan hojun chuan a en renga doctor chuan Miss Gu
Mr. Gu Hong chu na lo har chuak hi thil mak ani a ti chuan jija chuan ani chuan honan pon thil mak chu atung ve thei ti ro ti in be sei nei tak chuan na mela mase doctor chuan chan mai dan tur a shelaw chuti lai chuan hojun manager khalo kalin aron endik nga la mase hojun taksa a honan tharawa luwangin hojun chuan a manager we ina ho chuan honan nu chuan chanchin lo zot ngal vata jija chuan honan alangai reng thu le hono pan lai chang a har thei em a an pa thi ma khan company hi an unau hne na hlan chhon ka tuma hojuni na shat vem nuai chu a ena paper a thu in ziak thli a tho a ka pangpar ka mudon ti a chhar chuan jija chuan shethiam nga li yang ro honan chu hospital khuma alamu mek ti in a shil hojun chu a mel enin jija ne na an hun lo man tun to te chuan jija chuan nang hi go hojuni ni hi ati chuan hojun chuan ani nei sana an kor hak te po soile vekan therapy iladonia ati chuan hojun chuan therapy kamamo lo ti in avon na po chu alo da son sak zela jija chuan akal ngal tur thu soin kolanda a dora vatlen chuan angak tu hne na a omna zotin in thlak na room lam alo ko mu chuan akal ngal jija chuan dar thlalanga honan mela mu chuan hlim takin a hoilet ngala mase honan nilawin hojun zo kalo ni wang chuan anui mel chu a top le rai ya hojun chuan katai hi aronga englu tukem ti in abeng be phelpa chuan he na hojun takhi chu hetyang te hi abi ania ati le a jija in amel reng lai chuan dor ngak tu chuan miss go ani hi tunge isha ti ya lo zo chuan jija chuan ka pasal una pa ni hi card kha I mang theyang ti in akal sun zuya hojun chuan pin moi lo lek chuak pa hian summer he hi ilasha ati chuan jija chuan honanin atan bik liawa asyam pin atchilh ta wanga siam chatur a shil lai chu angai to leta hojun chuan siam chaturin min shila mase kanau alo let wang khan ka thei ngil da ya ati chuan jija chuan honanin a shil che emni ti in zot hojun chuan ai summer eng angpon hojun nen in kom ngai ma ila tinge chu tiang chu ka shil bi kang ati a jija chuan apin ken mang chuan a ku chhun thi in hojun chuan honan ti ang cha chuan a fo sak ta nga la jija chuan honan bok alo sha chuak le na thokin kar ta run pek chuan chuak nga lin akal chak lutuk wang chuan hojun chuan ahma ang khan I keiti na li ange kal chak su ti ina zoi zela jija chuan gu hojun engtin nge kei le honan chanchin tam tak hi ishat ka shelaw mase khonga yin a takin om to su ti ina hawa akal le tur cha chu a ke ul hojun chuan ngai to nga le in film khur ro I ke ul le emni alo ti chuan jija chuan ahma khan ka ke vei lama lom ka ul ati chuan hojun chuan I ke ding lama lomi ul summer kalo pumang se tia kai tho atum chuan atok ti in abianga ben saka mase inthiam lo le si in theilo chuan akal san zuye zana chuan holowin hospital lam apana honan khuma koma alo mu chu mitui tlat chunga enin arel runa chuan abianga chuan ben saka har ta che ilo har vat lo chuan gu hojun hian engkim alak sak don che ania inupui po har to ro ti in soi chiama anuwa honan oma bein kasha du zong chu engtinge kanin kara thil thleng engkim gu hojun hian a sha the kan anniversary te ataksa hian I tharau om tak takem ni lo har la min han shilte honan tu man an lo lan theilo che tu man ati sep sepa chutia asoi lai chuan hojun chuan pona changa lo she ve vekin she omati ve hle a jija in eng angpon honan anga omtum ma se gu honan ini chuang lo gu hojun ini hi ti in a hawa hojun chuan gu honan kani hi tinge ka mel wang hi emni summer hojun taksa achang ka chuak theilo ti in ril runa tak chuan a soya jija chuan ril rulam doctor paningai alo ti te chungai to chuakin ya hojun ti vakin amang ang hle a doctor chuan kai harvatin hojun chuan doctor
ho jun khan min chana tuma ma se a theilo a ti chuan doctor chuan jija chu amel nga la jija chuan doi hi a omlai hian do ta soi theyem ti ya zo chuan doctor chuan hetianga doi hi chuan thudik chia an soi thin ti in a changa jija chuan I soi omzia chu a taksa chhunga thlarau hi ka pasal nge ni iti na emni a ti le a doctor chuan mai thei ti in en kol na danga an man thei thu chu a shila jija in a zo chuan lie detector a ti chuan jija chuan ka pasal chu ka hrichang chutiang thil ti boya ngai lo hilaya hian adam thei be se in kan lo kala adam thei don lo ni chuan kan kala nge ti in akal sana an pe a ho jun lo ding chu tokin doctorin I ho thei a ti a chnuwa driverin alo lam don chenia ti in akal sana ho jun chuan lie detector ka ti thei a ti chuan jija chu hoile tin alo kal tanga ho jun chuan summer engpo ka ti thei minrin na tura ni don phot chuan ti in au zui zana chuan chi chan chuan in hnuai lama thoma sha wa ngal ho junin a hmalama a po chuan jija chuan honan mel anga la mu in anin ngalin go ho jun inge hetai run ti in lung oi lo tak chuan a zot ngal ho jun chuan ka design kha kala zo lo a ti lai chuan jija chuan thin rim tak chuan inge hetai run ti in en kol thaturi ni lom ni a ti a ho jun chuan summer ti ya ko chuan jija chuan summer ti khan min ko ve su I mau nu ka ni hi chutiang chuan min ko ro ti in chhuak tur chuan a shil nga la ho jun shil hai chu kalok na chang shalo chuan a ding ringa jija chuan chhuak ro ti anem sok sokin a chwa don chuan apron kha honan ta ni kha ti in a chu sak zuya chuta miss chenin alo kola training boxing ka thiam hleinem tlero siam cha ka thiam alo ti chuan jija chuan mi inek thei tur ani go ho chuni ni kha go ho nan ni lawin ho nan te chu hospital a amu go ho chun amma ai thil ti chin kha iti angai helaya hian ron kal to su ho nan ne na kan in ani hi a una pa ang chuan ingtik lai pon I local theyang ati chuan ho chun chu ril ru na hle in ole go ho chun ni tura min du chuan ka ni ang ti in akal ta nga la jija chu honan apron kwa chung chuan chapin amu hil zui ta bok ho jun America a kal nu chuan jija chuan honan chu le khabu te chhar sakin anin hnem tu na le lama ho jun chu boxing training tur chuan in ba sai ta mop mopa a manager le mi pa pakha chuan lo thlirin mi pa chuan ho jun hi ama angkha ani to lo a thapek te po ana to lo ti in lo shil mol mola a manager jingyu chuan hela hi a omna tur ani lo alo ti sep ho jun chuan aril ru chuan summer ramtanga ka oma shat ngai lo na a ka hlawani ka rin dan chuan ho jun anga ka om chuan ka ni na hi about te langem summer ring chunga in tum turin ka luta nek ka to a ka tharau hi a chhuak the ni chuan alom om via wang ti in anin neka a ne lo ngal hle nek chu adong zui mol mola jingyu te chu an lo hlau thong hle a neka don le sia ta ka chuan ni khoshi lawa omin hospital emergency room an no lu ta nga la chu vele ho jun po run har chhuak le thu tin a thau chhuak nga la ma se a be pa chuan a run nek le chor ta ka chuan ho jun po chu hospital lampan pui ani ve ta nga le jingyu chuan jinja chu kol nga lin chapur chung hian ho jun chat lo thu chu a run soya chu ti lai chuan honan en kol tu doctor lo chhuak ne na chuan chanchina zot ngal wat ma se doctor chuan ana tor na le tuk wanga na tor tir reng lawa kal tir mai a tha zok thu alo shil chuan jija chu ani deuh muaya chuta jeniu chuan unaw pa honan chunga thil thleng om ve thawami aron ti chuan jija chuan ho jun chanchin chu awazot ta daya jingshu chuan ni khoshelawa om thu le ring chunga ama a ho jun angkha ani to lo wanga boxing ati thei to lo arin thu te chu aron soi zuya
zana chuan jija ril runa lutuk chu kar chhunga in khungin honan ikal du ani chuan kazu yang che ti in motor gas manga in ti wa doctor chuan tlai pal ta la chu kan chan man lo nge nge yang alo ti chuan anu chuan engtik lai poin na omdan ke en chik ring zela ril runa in a om mek bok si he nau tak hi chu ti in a chapa tingi ala harlo ati chuan doctor chuan ge sahib nem lutuka chu wangin ala harlo mai mai ni hi madam gu helaya hian enkol tu tur kan oma lova hadam ro ti in a shil zuya hona nu chuan ho jun chu kolin amau nu chunga thil thlenga om thu le lo ho ngal wa tur chuan a shila zanreya chuan jeja chuan honanin akau angtlata sha in a omna room lam chu apana honan khumbula kot sut ha lo dinga mu chuan chuwa enwat ho jun alo ni a ho jun chuan keima kalo kir ati chuan jeja chuan ilo kir mo ati sep ho jun chuan heta ka om ringa lom ho jun taksa a ka om ringa talom ka nge na che nakina chuan hetiang thil a thlak hi ti to mya su I om lo chuan eng tin nge ke hi ka omang ati a jija chuan kamumanga honan lo kir ka mu a ati chuan ho jun chuan samar ke hi gu honan ka ni ati chuan jija chuan afia na na athil lo ti to song song te ngai to le tin pom ta sha mi na nge tak chuan anin kwa zuya jija chuan honan tharau nge ni empty chian nan anin nei ni te chu sin lim tak chuan en tangoi ngoya inan ho nu chuan ho jun chuan lem pachang chuan thil la zewin thil ka mu ang che ti pa hian jija ma a chuan thi ya khaya hei hi ila sha em I sinyarin apek che kha anya mi padang ne na changa thil pe ki don ka phal lo wangin tukver hongin pai bau turin min ti a ma se pai bau tak tak lowin lema khan ka da ati chuan jija chu alo nui ha ka ho jun pan na yin khuma chuan bo tu in akis nga la ho jun pon lo chang let nga lin samar akum chuang kanin nei to a naute nei ve to ang ati chuan jija pon hnial lo ti sha tak hian alo kis let nga la ti chuan an mudun zui ta bok jija muthil nu chuan ho jun chu ba chu ma kalin a secret chu en wangwangin a flash zui ta maka damdo in lama le lama jija chu lo harin ho chun su lung oi takin akwa nga la ho chunin a en wangwang chuan tinge min en ringa ti in a zot ho chun chuan he tianga ke en theilo che kha shom kala ti thin ati chuan jija chuan ka kwa tu ngai don lo che emukatia alo ti let ve a chutia anti ti lai chuan anu khan run kolin honan shom taka a om mu adu lo wanga a torna te ti top tura thutluk na asyam to tho shilin honan ron mu ve ngei tur chuan ati a jija te po chu man mo takin hospital lam chu an pan ta ngal honan chu an enkol na te lo phoi sak fel vek to in jija chu chapin angai tho chu alo soya ho jun chuan kwa in alo hnem ve bok madam gu chuan shom ti tak hian ka honan thamang takin chawro company chu ho junin en kolanga jija po tha takin kan lo en kolang ti in a tha a ho jun hne na chuan jija chu lo va shwai chhuak ma satur chuan shilin anin kwa chhuaka chutia anin kwa chhuak vel chu jingshu in lo mu chuan angai thazam lawa jija chuan honan thada na chuan latwar hle in ho jun mela mu chuan honan mel a sha chwa zel wang chuan kal top tur chuan ka phal lo ti in a chapa ho jun chuan kwa watine heta hi ka omalom ibula ka om ringang ka kalsan ngai la wang che ti in a nema jija chuan hospital khuma imu ka mu a chuan an phum don che a ati chuan ho jun chuan heta hi ka om ti in a kesa jija po chuan lo chang le tin du tho tak chuan anin kesa chutia anin kes lai chuan jingshu chuan lo mu ve rengin ho jun lo du ruk chin em bang chuan makti boxi ril runa boxi chuan alo en ringa ho jun chu anu chuan a una paron thlave tur chuan ron kolin ho jun chuan jija chu alu sana jija chu ami tuite shuhulin akal ve ngal mase alu don chuan jingshu chuan unau nu ti pa ati su pe in jija akal don chuan
engkim khaka muvek atlarau chu tu po ni se mi zongzong mua chuan ho jun ani a thilpa ngai ni in isha em ni ati chuan jija chuan ai honana lomani alauti chuan jingshu chuan kangai poimo law ni nu hian America ka le to do na ho jun ne na naktu khi old captain restaurant a min muturin lo shilang che ti in lung oi lo tak chuan kal san zuya jija chuan sheoma ti hle atu ka chuan jija chuan jingshu thil soite chungai toiletin honan ni na an thalak dun chu enin a chaple a ho jun chuan a ron mu chuan thil dik lo omem ni ti in a ron zot ngal jija chuan thalak chu mu in nangmai ni em ati chuan ho jun chuan o ni e keima ati a jija chuan keima chawin ka shibok sia midangin tiya acha chuan ho jun chuan nangmani sha a atok midang kangai poimo law kan pahnih chawin ati chuan jija chuan akisa atuka chuan jingshu chuan ho jun chu restaurant a chuan lo ngakin thil thleng te chu angai toileta ho jun chu fiange ye tuma ho jun lo thlen chuan a kot hak chu enin kot moi takani kha nang lei u naw pa ati chuan nuam ti le lawin eitur chu acha a seafood ti du ber chiania ati chuan ho jun chuan thlak ti ro seafood ke ei theilo alo ti chuan jingshu chuan honan tharawi ni moi thei ma se i taksa chu ho jun ania allergy nei lawang ati po chuan ho jun chuan ei du lawa jingshu chuan zu chu inila ati le a ho jun chuan zu ka in ngai lo tia lo nya le in jingshu chuan mei zu ngai lo bok mo ati le chuan ho jun chuan ka zu ngai lo alo ti zel bok nen jingshu chuan ole katlome en chin che ka tum wangania alandan chuan ka ho jun sha chen ni to lawin Mr. Good chu ilo ni tak tak ani don hi ati a ho jun chuan naktu ki flight engtik nge jija nen kan lo thlang che ati chuan jingshu chuan angai lo thu le an pahnia mudun adu lo thu chu a shela ho jun chuan ba chu ma akal tur thu shilin athawa anuwa jingshu chuan ring hlelin azui ve nga la ho jun lo chuak nen chuan in tokin ba chum kal ve do na ati a mi pazuna a chuan lutin en kwal ngal meizial bung mu chuan jija kolin honanin eng ang secret nge sup chin azot nga la jija in honanin me zu ngai lo thu arun soilai chuan atnung lama chang ho jun soi zuan oma vakala man turin min duem ati chuan jingshu chuan chutiang po anilo alo ti chuan ho jun chuan imita chuan go ho jun kalani adikem ti in meizal bung chu test tur chuan a shil zuya ma se jingshu chuan angai kher lo thu soin meizal bung chu apaya achhuak ta ngal ho jun chuan ka thlaidu taxi lawa chuan tluang dewin izindonia ti in thatak chuan a thla a jingshu kaldon chuan ho jun chuan meizal bung bokha pekin alo phora test chu nei ro atile a jingshu chuan mi sha chang hle mai alo ti honan chuan ho junin ane na a chan chin soive chin thu chu a shil chuan jingshu chuan be sei nei tak chuan engtin nge min lo soive chin ti in a zot le ho jun chuan manager chatakini thule chiana ta na adu thu che asoya ati chuan jingshu chu nwal roin a thinlunga chuan chan ang chauka ni mo ati zui sepa ho juna kaldon chuan ka kwa thei chi angem ati a ho jun pon lo nyal lowin jingshu chuan in thana na kwa a ho junin ahnunga ben thek thek chuan jingshu chuan hetiang hian ho rilruna ruve hle in zuwa tlak pop nuwa chuan a chhuak ve ngal atu zinga chulung oi tak hian a thira chuti lai chuan anu chuan jija churun kolin kongka ron hon sak tur chuan a ti jija chuan ho jun hne na chuan kanu lo kala iruma lo va umro run chhuak mia su ti in a tho chhuaka anu chuan jija chu ei turun ken sakin hona na umto si lawa ti in abula ron cheng tur chuan a soma ma se jija chuan heta hi ka du hona nin minum puya ka ngai ti in a nyala anu bok chuan
hona nin hete hi amudu lawang chu wang chuan kabula lo mai ro tia som le po chuan jeja chuan a chang to law chutia anti ti lai chuan in chung glass chana chang ho jun chuan lo thlir renga anu chuan honan kan vui nia chang khan ho jun hi kala mulo reng reng he naw hi chu kan ko la nge ti in a kol nga la a phone ri chu jeja chuan lo sha in a hoi chho ngal ho jun a mu chuan anu in a shat law lutu ika nge film khu ro ti in lo boy pui ngal jeja chuan ngai dam dilin a shu fai na tur ala nga la ho jun in kol lak chuan anu chuan khongai I unaw pa to lawa I mau nu hi a khongai thlak lutuk thil po ei theilo kan bula cheng turin ron som ve te a ti nga la jeja local chuan anu chuan kha ho junin a bedu che ti in phone chu a pe nga la jeja in alak chuan ho jun chuan ka mangai che min mangai ve em alo ti jeja chuan anu shat lau taksi chuan a chang le ta anu chuan eng thil nge soi run ti in phone chu ala ho jun anuwa chuan madam go ne na chuan company na thok te chuan Mr. Go Borel nuwa chang company share ten tlak nyam lam apan thole Go group en kol tu tur mirin tlak tak an mamo thu chu an lo soi hloma madam Go chuan ho jun alo ho alom ti in a chhuak ta nga la jeja chu honan thlak te enin alunga leng hle a dokana honan laptop chu enin honan chuan jeja ne na anin ton chan dan le an hun man dun dan te chu alo ziak zel hi alo ni a adang en kwal le in ho jun ni na anin biak na te chu a mu a chu tia a en la chuan ho jun chuan ho jun nen inin ben na sasya eng chung chang nge in soi chin ti in na zot ho jun chuan kan hun man dan vel mai mai chuan a boxing chung chang a ti chuan jeja chuan tinge inin kol mai lo a ti le a ho jun chuan laptop chu khupin a chan chu ani chuan chiara du a chuan kein zia ti chuan lekha buwa ka chwa anga chuan kan fa te chiara tan ti in a chala chuan a fob chu ta pomin khuma chuan a ngat a ti chuan ho jun chuan khang thil kha chu a hlui to lutuk keimin haltel ve po ni se kapeng non li ang a ti chuan jeja chuan nange ho jun a ti chuan ho jun chuan ko in kha naw kha anun le a chuan ama pualin nungve to ro se ti in jeja chu akesa ka mangai che ti mol molin do tho tak chuan anin ki sa chu ti lai tak chuan anu churun ho in an pahnia a mu chuan makati hle eng thil ngin ti kha ti in a thin rim hle a ho junin nu ka soi fa thei ngai thlaphot ro a ti chuan anu chuan I unaw pa taksa po ala chhelawa eng tinge hetyang thil hi ti thei ti in a benga ho jun chuan nu honana lom ka ni a ti chuan anu chuan eng thuloi lo nge soi ti in a oi thei lawa ho jun chu ama a ching chi in I fa pa upa zo gu honan ka ni hi a ti le a anu chuan ala oi thei chuang lawa jeja in nu honan ani tak takalom rin har sai ti yang ti po ka sha eng tin nge ka she thiam bik law tuya an tla khan honan tharau chu ho jun taksa a hiana luta min ring ro honan ani tak takalom alo ti ve a anu chuan makti taka enini in pani hian in a to ni hi ho jun America a le tang che a ti chuan jeja chu ron ching chi ve nga lin nu atira chuan keipon oi har sa ka ti a ma se kong tam taka honan ani zia a fe a kanin kar thil thleng engki ma sha a an ku siak te po ain ang ve ka zo le me sial po engma atilaw ti in honan omdu chin dan chu asoya anu chuan atok engma ka ngai thadu to law thil a thlak taka ni hi a ti a chuta jeja chu melin in ti hluma tum lai kha she chhuakin jeja heng thil te hi honan omlo nu hian sheumi ti wanga iril rulamin ator pha ani ti ka sha ma se I unaw pa chu I du theilawang ati chuan jeja chuan nilaw min ring ro nu honan ani tak tak alom ani hi ka paslani ati le chuan anu chuan ho jun run chhuak ro ti tuarin akal nga la ho jun pon zoi ve nga lin anu chuan honan thalak chu mitui ne na lo thlira ho jun lo thlen chuan
voina thil thling te kha thleng lo angin ka nga yang nang le jija te hi inin nai to tura ni lo kabula a chengang nang America ai let bukang ati chuan hojun chuan nu he thil hi pom harsa angti ka sia engtianga fin fia turin nge min du a ati chuan anu chuan abianga bengin chingchi tur chuan ati I thil ti swal in sha chwa ma chu ti khan omang che ipa lei unau pa thita te mai za ve ta che ti in a haw tu na chang chuan in ne na chang eng thu loi lo ma ka she du to lo chiang takin in ngai to ang che chumi ma chu ding hlak su ti in thin rim tak chuan na kal sana ho jun chuan jija min manga yem ti in jija in atana adil saklai te chu ngai to kerin ami tui chu atla a zan thleng chuan a chingchi a jija chuan anu chu ei tur pe in anu chuan jija honan thi na hi ilapom theilo ti ka sia ma se ani chu akal to a kan thlak danglam theilo nu kani angin itor ai na sa hian ka twar ma se a thlak tu tur ka zong kher lawa ati chuan jija chuan nu thlak tu tur ni lawa sin honan na lom alo ti ve tlata anu chuan ole driver ne na shwai tur chen kalau shilang ho jun hi ain mu chu a America ale ta du huna ka shwai ho ang che ati chuan jija chu angoi ta renga anu chuan ho jun chu wa mu in ain ngai to chang tu empty in na zota ho jun chuan nu min sha thiam ro ti pal ti lo chu soi tur dang ka shelo ati chuan anu chuan chu ti chu honan ini ila ti tlatamo ati chuan ho jun chu a anu chuan I mai sel ti ka sia engtin ngai ti ka shelo I unau pai ni ti chu engtin ngai soi thei pon lam mi ten an ngai dan tur te ngai to thiamem kan gu company kal zel tur te hi ku ta in ka ta sin mi tam tak in eyan mu thei nan an ngak chup chi a ti in abana chuan a molina wa a chuta an no ban la ya a pasalin a shem lai keini lowin ati chuan anu chuan thotur chuan ati ma se ni le nga a chin chitna wang chuan a tholok theilawa anu chuan kai thowin tingai at em ma ti in mitui nen a hawa hojun chuan nu ka poim sia ti zo turin kalokal ti in a shila in a ho chuan jija chuan lo chhon vatin abana anu wak na mu chuan engtin nge intinat ti in a lo zota hojun chuan kanu in kanu na avoi khatnan kutmin thlaka ka tha e baka go hojun taksa lom na hle ma se he naw hi a taksa hi a thaphian liampo hi atan chuan engmani lo ati a jija chuan damdoi ka hnoi sakang che ti in a hnoi saklai chuan hojun chuan lungoi tak hian alo en ngoi ngoya jija chuan hetia nai tor hian kalo na ve zel mahun kan nei lowin ka sia ati chuan hojun chuan summer diktak chuan nupa kanya gu honan kani boka ati chuan jija chuan midang hmuwa chuan gu hojun ini sialom ati a hojun chuan imita gu honan kani chuan apoi ka tilau alo ti le jija chuan kanu in I veilu tukmin ti a honan ke hi ka ani ring ve em mumang mai mai ani ka ring china jing thawin honan ilo ni le lawanga ti te ka ngai thwa chin ati chuan hojun chuan igu honan kani reng dona lom tuna le engtik lai po in ati a jija chuan kanu hi tyang hian omma se arenga honan ini ti hi a shethiam ve mayang kamita chuan ama ang tho kha ini ati chuan hojun chuan kis ngalin an mudun le a jija muthil han chuan hojun chuan ama a jija in laptop a anin biak na alo envel kha she chhuakin athawa laptop chu awazong tangal ma se laptop a zon lai chuan anu chuan zan la ya engthil ngei zon aron ti chuan phu zokin ilamu lo mo ti in kati har che emni ati ngala anu chuan khatyang oki khan hojunin min be ngai lawi I una pa chu ilo shachang hle mai alo ti chuan hojun chuan nu mu hadam ro kalo shwa yang che ati chuan anu chuan laptop chu ron phorin he thil hi izong emni ati chuan hojun chuan engtin nge he hi ne na thei ti in zot le ta
thil enge mo sha ti nei ve em ni alo ti a ho chun chuan ka thil zia lai omwang ania a ti le anu chuan zan lai a I thil zia zong turin moi lokal a ti le a ho chun chuan kamu thei lawa chowang chuan a ti le a anu po chuan amu thei lo chan chu azot le ho chun chuan kal to mayange tia kala tum chuan anu chuan honan ne na an chan chin I shat vel thu a soi khan engtin nge chang taka ilo shat thei ti khaka ngai to a alan dan chuan email atang hian alo shat vek the ni mail a ti le a ho jun chu zalo takanu yin nu I ngai to na salu tu kani kha a ti chuan anu chu nu yin naktuk board meeting a I shwai thea ngem ti in zot ta da ya ho jun chuan theye ka ti chin dan ania lungai su ti in mutur chuan a kalsana anu chuan ngai thazan lo chuan a mel zui renga atuga chuan board meeting chu nein company in harsat na atote an shil liam nu chuan ho jun chuan ti dan tur fel fai tak shilin a chwa sana anu po alung oi mel hle board member te chuan ho jun chuan faknga liam ma madam gu chuan taka Mr. Gu save password tuin nge shia ti ya zo chuan na thok te chuan Mr. Gu chawin a sha thu an lo shil chuan honan office lam chu apan nga la ho jun chuan save chu lo hong mekin anu chuan engtin nge unaw pa save password ti sha ti kalo ngai to a tu mai khan member te khan an fa khop mai che ka tha muang so te ho jun company hi ikuta to a chatakin en kolang che ati chuan ho jun chuan Khamizan khan ka thei top ka chuang ti ka tiam che kha alo ti a anu chuan abana vok sak kha ala nat len nat lawa zo chuan ho jun chuan anat to lo thu in lo chang zana chuan madam gu chuan jija ina avakal chuan jija chuan ho jun amoti in alo hlim hle a ma se anu zok ti a mu chuan kongka a hun sak ngal wata anu chuan laptop phor pa hian thil mu tir tur che ka neya a ti a jija chuan honan laptop ani lom ni ti in a zot ngal anu chuan or ama khan I mu to ti ka sha a ma se thil chen khat mu tel lo ineya ti in honan le ho jun in biak na chu a me chwa ka jija chuan a sha thu a soi chuan anu chuan ma se ien hleinem local la en ro ti in a thawa jija chuan anin biak na te en lai chuan anu chuan honan pangpar te chu an par moi hle mai ano pan lai chang to a mi film khurania pangpar khoi har sadeu te po hi honan chuan en kol thei veka ati chuan jija chuan khangkha honan en kol te anya tu nei mu ho jun hi alo ti chuan anu chuan en zo to le to lo chu alo zot jija chuan o a an unawa anin biak na mai lom ti in alo changa anu chuan chiang tak en tur ti in an unaw hian inzom na thatak nei ma se kimchang takin an hun man dan anin shil kher donem ni email pakhat so khi en la honan hian in nun dan kimchang takin a ziaka ti chuan pan jija chuan nilo nu honan ne na kanin kara thil thleng te chu ka chanu pon a shalom tu ma dangin an sheve kher hleinem ka alo ti in anu soi chu oi theilawa anu chuan ma se honan an hleinem ka fa pano pangzok ho jun lom tuna chuan ho jun hi company lamin kan mamu a ramdanga inti thoveng turin ka thonang che honan boral nia chang khan company hian ho jun hi amamu a mitam takin an nga ka inu hi min pui sham ro kumtam tak honan in rim taka alo tho to hi a chhiat ka phal lo ti in a shela chuti lai chuan ho jun chuan jija chu bia ka lo tum ve ngar ngara ma se alak thei lo wang chuan anu thil soi te ngai to chhuakin man mo tak chuan in lam chu apan ta ngal a thlen chuan jija le anu chu lo in kwa chhuakin ho jun chuan khongya kal do na lo zota anu chuan kamau nu nya katina don hleinem helaya hian a cheng thei ri lo company chatakin en kolla iti tur ti ro ati chuan ho jun chuan jija alama popa chuan company chu ka en kolang ma se jija hi akal lawang ati chuan anu chuan gu ho jun tun hi khatianga hun hi ani lo thu hi oiro ti in a hau
chutia anin holai chuan jija chuni khoshe lawin alo tlu a an boi pui ngal vat in lama doctor kawin an enkol ngala doctor chuan nawa pai thu a soi chuan anu chuan thlaeng zat nge ti in alo zota mase doctorin karnga vel chau alani thu a soi chuan madam gu chuan lom thu a shela doctor chhuanu chuan anu chuan karnga poin khoyani ati zui sep hojun chuan jija ti har hlau tak chuan anu chu pon lama in betur chuan a soma mase jija churun harin anu chuan jija ka zodu che chu ipu manau te kha tu fa nge ti sha ang chu ti ro karnga ani to a honan fa ani ti chu min shil mi su athlara walom ti ma la taksan tho chu adanglam theilo chu wang chuan ipu mami kha engtyang pon honan fa ani theilo shim shim ani lom ni ati le chuan jija chuan ho jun chu enin an mudun lai te chu angai to le ta anu bok chuan naute chu titla tura alo ti chuan ho jun chuan kan tika theilo wang ti in alo nya la anu chuan he thil wang hian kan go chung kwa hi a chhevek thei thu dar ma hian titla ang cheu ati le a jija nen hian ram danga kan kalang thu to pani chu in soi boi theilo wang ti in a chhuak ta mak ho jun chuan jija ne na chuan anu in pom lo ma se kong azun tur thu chu a shela jija chuan anu thil soite chu ngai to le tin engtin nge naute hi ni ang ti in a zota ho jun chuan kan tika theilo kan fahma sabirania kan la nei le zelang a ti chuan jija chuan avon na la sun pa chuan ati dikin ka sia khang hun chung zong khan ka sha thiam do lawin ka a thu a soya kan lo a tak tak anyang honan nge ho jun ini po ka sha sang thei ri lo ati chuan ho jun chuan honan alom kani alo ti chuan jija chuan ho jun taksa ani tho si a chuan naute hi ho jun fa ti na emni ti ya zo chuan ho jun chu angoi wangwanga chuta summer min enro honan kani hi kani reng bonge ti ya zo chuan ho jun chuan chan ngai na a shelawa inan swa san lai chuan reporter hawin chanchin chu lo shedar man to in apuma anaute pai chu tu fa nge ti te chu an lo zota an lo bor lui lui newsa po an lo puang na samai jija in en lai chuan ho jun chuan thuloi lawani hi an soi ti in en lo tur chuan a shila jija chuan an ti dikalom pon lama alandan ani thosia ti in a changa ho jun chuan ngatan ma angai lo tur thu a shel po chuan jija chuan engtin nge ngatan mai ngai lo theya alati sham ho jun chuan a chala fo pin hadam tur chuan a shila ato zinga chuan thinrim tak hian anu chuan ron kolin thil thleng adar na sat to thu le naw ti tla tura doctor appointment a sem fel thu chu a ron shil ho jun chuan nu kanun pumin I thu ko oi china tunjum chu ka theilo ati chuan anu chuan honan inilo ho jun ni kha I una pain engkim har sa takin apal tlang chin tuna chuan thil dikanilo imau nu ni a arai boka ati chuan ho jun chuan he hi kan fania I tu ni bok kan tika theilo ti in a hnial le a anu chuan nangma wang hian company share te atanyam zela sin ti in a haule ho jun chuan company boy na chu a chen fel tur thu le mi pui boy na chu a re mai tur thu chu a soya anu chuan hei hi kan gu chung ku chung chang chawani hleinem mal phona ani hi driver kalauti ranga kan titla ang thu to pani chu ti in call chu ada ta maka jija churun harin kanu emni kan boy na wang hian company share atanya memni ti in lo zot nga la ho jun chuan lungai lawa hadam tur chuan lo shil mase jija chuan company hi kaneng kimani a engtin ni kangai to lo theyang he naute hi ati le chuan ho jun chuan kanuri ru thak tir nan kong ka zong em ang kan panin kar thilania ati chuan jija chuan ti dan ka sia kanu in apom theidan tur chu naute kalsan ati a motor chunga chuan lo thu to in anu chuan ho jun chu lo wa chhuak ri tur chuan a shila ho jun in alo mel chuan katina don lo wa chhuak ro ti in a haw anu chuan jija thu dik takin min chang ro honan fa ani ti chiangem ati chuan jija chu abu muta
anu chuan ani chuan honan sau I hmangayang ani em ati le chuan jija chuan te reng mai honan ania honan ka hmangai bok chuwang chuan mi pui hma a e naute hi honan fa ani thu puang la boina om lawang ti in anu chu ange na media ma a chuan anu chuan kan chung ko boina te kha news lama alo dar chiama ma se khang kha thudik lo vek ani a vo in hian thudik nem nge turin kan lo ding chhuak ani a ti a jija chu arai nge yem ti chu an zo chuan jija chuan arai thu le a pumanau te chu a pasal honan fa nge ani thu chu asoya ma se Mr. Gu koma in om char char si a an lo ti chuan ho jun chuan ni e koma in om char chara chuwang chuan doctor ruain ka u nau pa chi kan hmangta ni ati chuan reporter ho chuan Mr. Gu thla kal zel tur atop lo na ni mo ti in an oi mel hlom hle a chote an puang chu jija du da ni in thiam lo na te anei wang te in ho jun ne na chotianga pang tur chuan a shila ho jun chuan har sa ti tak chung chuan a rem ti a anu chuan jija ka tia ma che he nau te hi ka ngoi sanang ma se ho jun hi I mu thei to lawang media lamin lo mudun ta cheu sela company hi a chhevek ani mai ti in a shila ho jun churun tlanin press conference ala zo lo khongi jija hi shwai tum arun ti chuan anu chuan company thatakin enkolla naute lo pen huna I mu thei chawang ta chuti lai chuan arun zui na lama ho jun chu motorin arun suta chora jija te chumang ang ngal le in motor ti dingin an tan chhuak ngal anu chuan chap chung le mang ang tak chuan panin ambulance akol ngala jija chu bing mup mupin honan accident tok lai vel te chu angai to le ta a hoi a roi mai doctor in en nu chuan engma lo om lo thu le alo har chhawa tur thu a shil chuan anu chuan jija ne na chuan lungai lo tur chuan a shil ve zuya driver bia a lo wa ho ma sa tura ti chuan jija chuan re lo te lo om ri adu thu asoya anu pon rem ti in a chwa san zui anu a chuan jija chu honan tan lo tong trai mekin anu in lo mu chuan video alo la in a thlir reng emti in a chiangam chia lawa ho jun chuan keima ka ti hlo thon che awangin ka ti pal a ti chuan jija pon a kutavun sak pa in lim tak chuan anin ena chuti la chuan anu chuan ho jun alo har to boka jija nang po ina lo wa chol ha dam ro alo ti chuan jija po thawin a chhuaka a kal nu chuan anu chuan a that le that lawa zot ngal ho jun chuan ka tha nang po valet ve ro alo ti chuan anu chuan driverin a tha zuwa a kal tur thu soin atan a har sa ang nau pai chan tir chawani boxi a hospital kan thlen thlengin ka hlau thong lu tuka nichin lokhan a tong trai lai ka hmu a nilaw ka ti diklaw nangma himnan nilawin honan himnan adil zo ka ati chuan ho jun chuan nu eng thu nge soi tum ti in zot anu chuan video a ala kha mu in die anu chuan kala soi zo law ka soi za chu jija in honan tak tak anga angai na che hi ka ringa ni ati chuan ho jun chuan nu honan dik takalom ka ni alo ti anu chuan jija ka ring ti ka soya ma se nang ka ring che ti kala soi law tun mai khan a hlo thon zia ka mu a nangma angai to wang che a ka lo nga ya ma se dik ta chuan I taksa atchanga honan abaw a hlau zok ho jun thil dang le mi soi chu da chatai la nangmai ni na I hlo vek ani a omzia chu inun pumin I unau pa angin inung dona nangma tan inung thei to don law ti in ril runa tak chuan a soya ho jun chuan lu thingin nu I thil soi omzia hi ka she thiam lo a ti chuan anu chuan ka she thiame I hmangai lu tuk ti ka sha jija hian a phu che em honan ladam angin angaya ma se katan chuan honan kha ka fa pa ni a abaural kha she om ka tilutuk ma se ka fa pa no pangzok aladama thi ai po ara thlak zok adam chhunga a mang tur hi ka du law ho jun mi I hmangai lutuk na awang hian nangma le inu tan hian a fair lawa sin tia soi chuan ho jun pun anu thu soi ngai to le tin a buai ru hle a
Jija in sup a hop tir chuan ei zo lowin bathroom kal turin a chhuak ngal Jija chuan bathroom chu room a pawh hian a awm a lawm ti in a au zuia ma se ho jun chu chhuak thawin bathroom a chuan a valuak ta chiama pawn lama anu chuan lo ngakin a lo chhuah chuan I seilen chho thleng khan ready si ei du ngai lawa I ei a piangin I luak zia doctor hne na ka hruai che khan doctor chuan taksalam ni lowin in thla chhawn thil ani thu a soya a lo ti chuan ho jun chuan nu engthil nge soi tum a ti chuan anu chuan radis chu boina berani lo idam chuangin honan anga I omanga ya ani khan angai na a chuan nangin ingai na lo hetiang hian idam chungin lemi changdon ti na emni tuna alan dan chuan I una pa nen meiche in ang in mangaya ati le chuan ho jun chuan chang to lowin akal sana ruma lu chuan Jija chuan chanchin lo zot ngalin su pala du le du lo chu a zo chuan ho jun chuan naratum lai tak chuan nurse lo kalin anu le doctor jang ten an nga thu aron shila Jija chuan engthil nge tia lo zo chuan ho jun chuan lungai lawa lova ho masatur chuan shilin anin zui chhuak lelama anu chuan doctor jang hne na chuan zep thei ani lawang ti in engi mu hi alo soya ho jun alo thlen chuan report lo chhuak tu MT in ho jun chuan har sa ti takin nu ti in amit tui chu atla hadam tura alo shil chuan ho jun chuan tinge tharuk liam ta khan min shil lo ti in ril runa tak chuan a zot doctor jang chuan Aste shi sang to lo se chu madam gu hian shil che ala du lawa alo ti chuan ho jun chuan tuna engting nge en kol na lamte ati chuan anu chuan inu hi ka a hleinem en kol theidan zong zong chu ka ti veka lom a hlo thlon mai mai yin ka thi hun ka ngak do nim ni ma se tuna chuan dam doi te pun na an tho lo chin a thleng to a alo ti chuan ho jun chuan nu lungai reng reng su hospital a in admit anga idam em ang alo ti chuan anu chuan ka shil du cha chu ka thi do na ati chuan ho jun chu a ril ru chu alo na hle a nakina chuan ho jun chu in ngai to in tinge min shil ma lo ti in anu chu azot anu chuan I una pa nen in chunga khatyang thil kha thlenga tunge ka shil chuanang vo in ka shil chan che chu inu hi ka thi do na company lam ni lowin inu hian ka sha du zong chu tuna ka ma ading mek hi ka ho jun ani MT ani ti ya azona chungai to le tin secret azuk don chuan Jija in honan athla la ya achap khangai to chhuak le in wala chuan azir chak em a tuna kumsum ni pakhata upa ini to chungpun thingpui nawa dom chin dan ila thiam lawa khang hun chung zong khan ama angin I chang thiam khop mai ti ro I mau nui en dan zong zong nen engtin nge inu hian indang lam na chu ka mu lo theyang apum chunga pai tu chetan hian sha shan lo thei ani lawa sin ati chuan ho jun chu chapin nu I fa pathiam lo vek hi ani ka una pa anga nuna nangle Jija te thata ka en kol cheu ka du wangania ati a anu chuan zaidam tak chuan akuta wani ni I una pa to lawa mase ka fa panau pangsuk iladama inu hian nangma ni turin ka du berche ati chuan ho jun chuan Jija in honan tia a kaulai le hun lam to ngai to le tin she om ti tak chuan nu ka thiam lo vek ani lo tum na sa dewila chatur ti chuan a ke sanga shui kha ka phel sak thei turan ya chuan ka unau pa kha a thi lo tur tia in thiam lo taka soi chuan anu chuan khatyang khan soi su engtik lain nge Jija hi lo mangai tia zo chuan ho jun chuan nu keima tur zo kani Jija mangai chu ti in Jija chu angai to le ta anu chuan voi tam tak mu to chungpon kala sha chang thei chuang lo alo ti ho jun chuan Jija thalak chu enin engkima fel ve khuna ka ti a kapa kha abaurala ti chuan jang chenga ka kalanga ya chumi nuwa kopueta na som tuma kalo le le khan ka una pa nen pian cham an lo lo ma ti in hun lam to chu alo langa ho jun chuan pangpar nen Jija chu soma tuma honan alo om ve chu abula chu in Jija chu an nga ka chuta Jija chu lo kalin honan chuan imonu turani hi ti in alo in hmel shat tira ho jun chu aril ru na ru le a
anin biak na po mumal lo tak chuan changin ti tur nei thu soin a tho ta nga la a u in pangpar hi alo ti po chuan u na nu hne na pe mai ro ti in ril ru na tak chuan a kala jija chu melin pian cham lom puin na chu hlanin a chuak ta ngal ho jun chuan anu hne na chuan a ril ru nat na te chu soin kha mini chang khan ka thil ti engma phur na ka nei to lo jija hmangai na ti chau lo chu a ti chuan anu chuan chu ti chu I u na pa alo har chuak to don lo nia I shat khan jija hmangai I hlo chhuanan khatyang ro man na kha isiam ta a ma se I ngai to nga yem I hmangai na hian khwa a hmu lo ti hi a ti chuan ho jun chuan nu mi ka hmangai ni chuan ka dik lo na ka shelo alo ti anu chuan ma se nang ma I ni phot chuan jija hi chan do na ni a ti a ho jun chuan jija chu ngai to le tin honan che a pasala ni thu le a hmangai thu a soi lai te ho jun chuan ni e ka sha jing tin ka tho a honan minga min kau chin te ma se kabula phot chuan ka wan theya ka nai theya ka nuna ka hlim lai ber ni in ka she tho nu thudik ishil lo thengem min huat pha ma se poi ka ti lo mu to ngai don lo ma ila poi ka ti lo ka hlo zok chu honan ka ni lo ti a sha thuna dam thlak hlel na anei to don lawa chu wang chuan ka nge na che khonga in shil su a ti le a chu ti la chuan jija chuan na ron video call la anu chuan chang ro ti in ho jun chuan ami tuite shu hulin a changa jija chuan ilu chu alana em ti in a zot ngal ho junin a tha to thu a shil chuan jija chuan zan in pui du em ti in a zot te a ho jun chuan anu mel zewin nakina abyak tur thu chu shilin kol chu ada anu chuan ka she thiame ka soi poin zia to lo ni mo in dun tur ka dang thei lo che u ka thi nuwa chuan ati chuan ho jun chuan nu doctor chaber ber ka zon sakang che naktu ka chang hospital a in en ko lang o ati a in lama chuan va ho in jija chuan atnung lama changa lo ko in chi hi siam charo atchilh to anya nangma chawin siam thiama ati chuan ho jun chuan la in kan siam nge ati a siam lai chuan a ma in honan khan chi blueprint chu alo thon to in a siam dan mang chu alo thiam ve shim shim hi alo ni a chi chu siam tha in awr tir nga la jija chuan ka soi kha nangma chawin isiam tha thei itel lo chuan ingtin ni ka omang ati a ho jun chuan katel lawin I lawang ti in anin kwa vong vonga madam gu chu anat te lo lang chuak chanin a thalo zwal hle a kar khat aya tamma koma in to alo har chuak ani chuan a hun top ani to ang ati chuan ho jun chuan doctor jang ne na chuan en kol dan kong dang doctor chuan ange na ma se doctor chuan ti thei anei to lo wang chuan a chwa sana anu chu chaw taka lo mengin ho jun nangma ni ro ti in a chat thlazuya ho jun chuan twarna hle in a chap zoi zoya jija poron lang ve in ani po chuan a twar ve hle ni liama ho jun po ngui hle in anu chuan lekha thon lo nu chha a ho jun chuan chiarin ka fa pa go ho jun khang hun chung zong khan in rem lo na siamin thil tam tak ka soya ma se ka kalma in he lekha hi zia ka do a mangai na hi indoor ton na achanga lo ti ka ring tla china mangai na hi mi pakhat ati chewek theya jija thudik shilo tura ka thutiam che kha ka bo cheta ani atan po le khathon ka nu chha ve thawa he thui chhar huna chuan ani pon a mu ve to ang ati chuan ho jun chuan man mo takin jija chu awazong nga la in chunga chuan zong kwalin jija chu bathlara alo chu a ho jun chuan mong changa panin summer dikta chuan ka atila chuan jija chuan honan ilo let mo ti in hlim takin alo bia ka wang chuan ho jun chuan a soi tum po soi ta lo chuan o kalo kir ati ta zoka jija chuan lanal deuh kalo ngai thla a ma pon kan du deuh kha ti in a hlangai thlak chu a ngai thlak tir ve nga la ho jun chuan a vot si a in chunga lutang ti in a kai tho chuan jija chuan a pum puar ve lo to chu domin ka puman le tuk ti in hospital chu an pan ta ngal
naute chu lo piangin doctor chuan lawmpuina hlanin a chhuah sana jija chuan honan naute kan nei ta nangma ang che em a ti chuan hojun chuan harsa ti tak chuan ang lutuk ti in lo changa jija chuan I hmelan dan wangin she om ka ti naute hian pate ti ya a ko che angai si a ti chuan hojun chuan chol hadam tur chuan a shila jija chuan honan ka hmangai che ka bulai omrengang ti ro a ti chuan hojun chuan ka omrengang kum khwa in ti in lo changa jija chu thlomang takin amu hil zui ta bok amu thil hlan chuan jija le kha ve tur chu hojun chuan lo la in chhiar ruk chu atuma ma se le kha a chuan engma lo in ziak lo hojun bo chu a thota hwaya a hnuwa chuan jija le honan te thudun na china chuan thudunin jija chuan hojun chu honan angin a mule thina a rilru chuan thil engi motak ngai twa chu a nei ti chu a hriata kut in kaidun chung chuan hlim takin anin endun ta bok a top ta